Sapon hian rang takin mihring a pai thla thei ti hring la in ngai tlom taka om hi tut ni kanin ka ti fu thei lo in ngai tlom na hian mihring a pai thlarang thina ui ka hin ma thi in ngai tlom na hian rang takin thak thei che ava han oi lau tak Sapon hian rang takin a pai thla thei che in ngai tlom na ro chuan sang tak ada thei che ni ti ke hring ching vanu Sapon hian rang takin a pai thla thei che a pai thla thei che kan in ngai tlom na hian oi om lo Sapon hian rang takin a pai thla thei che ngai tlom mi ni ro chuan in ngai tlom nan khan sang taka choi thei che ti hring chang tatwang chuan za mo tlai tu